thir tu te in zavain la le som mengin chi bai kan bu ka chi u chumpui local UPC archive cell malak na in voin Pentecost ni mei ni somthum le pakhat pualin Pentecost day thuchah an soidon ani a tun lai kan sap trong man lar lockdown hi covid avangin lockdown te kan an neya chung bang chon ko ran hoten thian biak inkhawm kan nei theilova chuwang chuan local archive cell malak na in Pentecost sermon toite handa kan du a chuwang chuan ngai thatu te point biakin inkhawm sermon pa ngai nen aloin ang lo deu ni point kan lo thathiam anga chupui local UPC archive cell malak na in tum kaw ni te Good Friday le Easter Sunday pualin Pathian thuchah an soito a sang sangin chon Pentecost ni lo tur hi ko ran hoten a ho kan man thei don lo awangin hian archive cell malak na in Pathian thuchah kan an soidon ane Pentecost ni hi ko ran ring tu sim te ta na hian ni poimo em mai kan ta na thutlung thar rong bol na konga kan nun lo in tana ti la kan soi sual om lo ve chu tiang din mun le hun poimo ni poimo ani wangin ko ran ho te hian kan lam chia thiang lo wani ti te kan riat a poimo a chuwang chon he Pentecost ni lo thlenga hian ko ran ho te kan thinlung kan ngai tu na siam tharila lalpa lam hoi thar le turin kan in som ani Pathian thu longai thlang u tirkau ta thil ti bung ni chang khata tanga chang li tirkau ta thil ti bung ni chang khata tanga chang li Pathian thu longai thlang u tin Pentecost ni alo thlenin an za in hun khata anom khom veka tin thok le khatan wana tari thlipui tle angin alo thleng ta phuta tin chu chuan an thut na in chu ati khat ta veka tin leite te ama in sem darin mei angin an hne na alo in lar ta a tin an chunga achuang thewa an za in thlarau thianghlim an khat ta veka thlarau win atong tir ang zel in tong dangin an lo tong ta a an Pathian tu chialal pan kan tan mal min som sakro se Pentecost ti sim mai hi Greek tong ania an ti ve khanglangila amizo tong chu somnga na tina ani antia Bible swimi tele Bible zirmi ten tin Judaten anchol karkut ming atana Greek tong an man om chun ni in an soya atak depo ani tepo arin oma Pentecost kut anti hian mizo te point kan tong then khata hian sap tong tel lawa thil soi theilo kan neya apple hanti te poi mizo tong in kan nei chuang lawa tiang deuh lek hian Hebraio hian anchol karkut ming pakhata ta na Greek tong an man ve ani antia adik po arin oma Exodus bung som thum le pali chang som ni le pahnia chuan chol karkut kalren kuta barley bu phal an hlananga chuta tanga an chiar tran atang chu sabat ma saber tanga an chiar tran ani som nga na a he Pentecost ku thi an mang thin ani ti kan huwa chuwangin thutlung hlui huna po hian he Pentecost ku thi an soizel na a chuan Israel fa te ta na po hian thil poimo ani na chu he Pentecost ku thi Jerusalem kut poimo an man thin Jerusalem lo amundang an man thei mi alo na kut ro pui mai pathum te zinga pakhat ani a chuwangin Pentecost ku thi Israel fa te ta na po hian alhuin alo poimo mai ani thutlung tharong bol na po hian kan langai poimo zel te po hi afu le hian alanga thutlung tara hian Pentecost ti sim mai hi mun thuma kan muwa pakhat na chu ni china kan chiar tak tir ko te thil ti bung ni chang khata Pentecost ni alo thlenin ti akhan kan muwa tin tir ko te thil ti bung som ni chang som le paruka hian tir ko pola rong bol na chan chin kan muwa chuan tir ko pola Jerusalem Pentecost man atuma wanga aman mo thu kan muwa tin korin le khaton pakhat na bung som paruk chang ria ta chuan tir ko polan FSC khuwa Pentecost ni thleng cham atum thu asoya chung pathum ta chu thlung tara hian kan mu ania lang tam lo le ma sela
thu thung thar rong bol tu te la thu thung thar kau san te ta na hian he Pentecost ni hi kan nun bul tran na ani awangin kan tan lam chia thian ani lova thil poimo top te zinga mi ani ti hi hun poimo top te zinga mi ani ti hi kan sia reng a poimo em mai ani thlarau thianghlim thlen ni ani wangin Christian zong te hian he ni hi kan ngai poimo ni po hian alanga thlarau thianghlim lo thlen ni ani miau awangin kan tan hian a poimo em maya a chan chu lali suwa Christian chandam na kong asoya hian mi tu po tu le thlarau an pian lo chon Pathian ram an lut lowang atia chuwang chuan lali suwa Christa minga sual ngai damna baptisma kan chana thlarau thianghlim kan don angai ani ti hi Bible min zirtir chandam na ani awangin chu chandam na kim kan chan theina turata na afam kim kan chan theina turata na nima saber ti la kan social om love thlarau thianghlim lo thlen ni ani awangin ring tu te ta na abik takin thuthlung fa in ti te ta na phei hi chuan apoimo em mai ani tin Pentecost ni kan ti hi solkar kut ti te point an save thina Deuteronomy bung som paruk chang som te po kan muwa tin Exodus bung som nile pathum chang som paruka chuan bu sengkut ti te point an lo soya tin Numbers bung som nile pariat chang som nile paruka chuan bu tharter kut ti te point an soya chung hun Pentecost ni lo thlen chuan Israel fa te khan then thillan te an hlan thina chunga ta na chuan huit dip tak mai te doi dim tel chang thlom ni te an hlan thina tin rem na in thoina tan beram no kum khata upa soi sel bo pahni an hlan thina tin halral thilana ta na beram no pasari bong toy pakhat le beram pa pahni an hlan tel thina ti chuan sual thoina atana kel no pakhat an hlan thina ni ti in Bible zirmi te chimi te chuan an soya he Pentecost kut an man na po hian Israel fa te hian thillan chi sang pali an hlan thin ti kan mu chuak theya chuwang chuan thillan pali an hlan thot na kut ani wangin an tan po hian apoimo hle ang ti hi arin om mai ne thuthlung thar rong bol na po hian chu thil chu apoimo em maya kan soitak ang khan lali suwa Christian mi tu po tu le thlarau an pian lo chun Pathian ram an lut thei lowang ti asoi chu wana alon don an soi chun zom le a tir ko ta thil ti bung khat chang ria ta chuan ni ma sel thlarau thianghlim chu alo tlen na thil ti theina in la na yang ti chuan Jerusalem khuwa te Judai le Samari ram khotina te kol kil thleng point ka thu se tu te in niang atia zum yom zia chu lali suwa Christian thlarau thianghlim aron tir turakha mi in achan lo chuan lali suwa Christa ta na thu se tu an tling lo ani ti hi helai thu hian chiang takin kan huwa engwangin mo kan ti chuan thlarau thianghlim chu alo tlanuna thil ti theina in la nei anga te lali suwa Christian a soi chun zom zel na chuan mun sang a chu thlarau thianghlim na to awang chuan lalpa chanchin hril darin omanga lali suwa Christa ta na thu se tu an tling don chau ani ti hi helai thu hian min zirtir thai ani chuwa chun lali suwa Christa thu se tu ni tling veya lali suwa Christa chanchin puang tu te zinga rau po i suwa Christa thu se tu ni chunga lalpa chanchin puang tu kan ni theina kong poimo em chu Pentecost ni atang hian alawin chana thlarau thianghlim alo thlen na hian lali suwa Christa ta na thu se tu min thlin tir ve ti hi ko hran ten kan hriat apoimo em mai ani rong bol tu ni satlia lova i suwa Christa thu se tu rong bol tu ni hi chu aro pui jok le don ti hi alang chiang reng maya chuwang chun lali suwa Christa thu se tu ni kan tlin na poi thlarau thianghlim kan don na hi ani ti hi fia takin kan Bible hian min hril thei ani Pentecost ni ya khan kan soi reilu tuk lovanga Pentecost ni ya khan thil tam tak thil thleng zinga khan thil tam tak soi tur a omama se karil rualang lian deuh han soi chua kan duwa kan chir tak ang khan tirko te thil ti bung ni chang khata Pentecost ni alo thlenga an zain mun khata an omkhawm veka chang ni na chuan thok le khatan wana tari thi puit le angin alo thleng ta phuta tin chu chun an thutna in chu ati khatta a atia wana tari thi puit le anga lo thleng kha thlarau ani ti anu zela hian aron soi chun zom nain kan mu theya thlarau thianghlim ani ti kan thre theya chu thlarau thianghlim lo thleng chuan an chen na in chu an thutna in chu ati khatta vek ti lai hi
apoi mo em maya lalpa ring tu tehi thlarau thianghlim na tho te ne na lalpa chan chin tra puanga lali su krista thu tlang awmpuia lalpa ta na nun hlan ve tur kan ni rual hian chu thlarau thianghlim lo thleng chun min pol ringot lo hian nang le ke hi min chung khatanga kan bul ve le mi te a chung khat ve tur ani a chu chun kha tham khop thlarau thianghlim dong tur chuan lalpa ring tu tehi kanin bua se apoi mo em mai ni thlarau thianghlim dong ni satlia lo thlarau thianghlim ina awmpui ni satlia lo thlarau thianghlim ina apol ni satlia mai lova an thut nei na tikhat vek ang khan chu thlarau thianghlim chun nang le ke hi min chung khat sela kan thin lung kan ngai tu na kan tak sa zong min chung khat sela chu chuan thlarau thianghlim du danin min suai thei don ani chu wang chuan he Pentecost ni lo thenga po hian ko ran no ten Pathian thlarau thianghlim kan du kan momo kan aw thina chu thlarau thianghlim chu min suai tu tan te kan du thina nima sela chu thlarau thianghlim suai kan om thei lo fo thina chan chu thlarau thianghlim chun min chung khat tok lo thina ni chu wang chuan lalpa mi te hian chu thlarau thianghlim sun kha nun chu kan momo a thlarau thianghlim min chung khat ani chuan akha miao chuan thil dang aleng to don lo ti na ni chu wang chuan chu thlarau thianghlim na tho ti dal tur te chu thlarau thianghlim ina a hruai thei lo tur khopa anun ti bol lo tu te chu thlarau thianghlim ina a kai hruai thei lo khopa anun lo chel bet thin tu te zong ta na chun mun na om to don lo ti na ni a chu wang chuan lalpa mi te hian thlarau thianghlim a chun ka nei kan momo em maya chu wang chuan Pentecost ni lo thleng voin kan man me ka po hian lalpa mi te thlarau thianghlim in chung khat thar le tur ta na in bua se thar le ang u ti chuan kan chiar zel chuan tir te thil ti bung khat chang thum chang li kan chiar chho chuan an zain thlarau thianghlim in an khat ta veka thlarau in a tong tir ang zel in tong dangin an tonga ti kan hmuwa tin chang ni a khan ni china ka soitak ang khan tin wana ta ri thlipuit le angin an chunga alo thleng atiani ri thlipuit le anga lo thlen chuan an beng po khan a ri ka an hredon ti na ni a thlipuit le tak chuan tun na ya cyclone them kan tuar ve a in enge mozat alen chia in chungte hoka ari ka khelo reng ti a om thei lawang chuwang chun chu thlarau thianghlim lo thlenga po chun thoma ne wangin mi te khan an hredon ani ti kha hriat reng maya chuwang chun Pathian thlarau thianghlim lo dong tu te po hian Pathian thlarau thianghlim lo thleng chun thoma ne ya ria chu ani ngai chuan Pathian thlarau thianghlim na to lo dong song tu te le Pathian thlarau thianghlim chen chil om te po hian thom kan chu ve angai ti na alo ni ta ni Pathian thlarau thianghlim min sun ka nu hian ngoi renga lalpa fak le choi moi mai tur kan ni lova ngoi renga lalpa Yesu Krista chan chin tha tlang awpui thei ani lowang awangin lalpa ring tu ta hian thom na satak kan nen lali Yesu Krista choi moi na thom nen lali Yesu Krista chan chin thapuan chu na thom te nen chu thlarau thianghlim lo thlenga chu kan nun chu pui ve angai ta ti na alo ni ta ni chu wang chuan ko ran no te hian Pentecost ni ti satlia mai lo hian he Pentecost ni lo thlenga hian enge ko ran no ten zir tur kan nei he Pentecost ni alo thlen hian ring tu te hian eng nun nge an lo chen eng tiang ni chu thlarau thianghlim le an na tho chu an lo don sona an ma ni a chun eng tin nge alo thlen an nun chu pui ti lai te hi kan zir chu ta na apoi mo em maya trong dangin an trong han ti te hi soidan sang a om theya kan rong bol pui pakhat chuan trong dang a trong han ti hi a trong bul ti le trong dang nge ni a Greek trong te vel khan lu po ka tum chuang lawa trong dang han ti hian Pathian thu soi ngai lo Pathian ngai sa ngai lo aka athu bol lo chuak thin kha ti dang lama lo nianga lalpa fakna thom te alo ri ve thin tur ani te tia a om ang ve tho maya ma se khalam kha atum hi ni chi mel lova tharawin a trong tir ang zel trong dang a trong na hi apoi mo em maya chu apoi mo em na chu tharawina adu anga atong tir thei ani chuan ama mihring du dan khan omji anei don lo ti na ni a mihring ram zong kha chin rala ni don ti na ni chu chulai takme chu Pathian thlarau thianghlim lo thleng kan don son na hian apoi mo em maya chu chin ral na nun tel lo chuan lalpa thlarau thianghlim hian min hruai thei ngai lowang lalpa thlarau thianghlim na toi kan zui thei ngai lowang chuwang chuan lalpa mi te hi lalpa thlarau thianghlim dong tur kanin buat sei na hian kan nun zong hi chin rala a om vek hi apoi mo kan nun zong hi lalpa ta na man thei tur a tuiral vek hi apoi mo chumi tel lo chuan thlarau thianghlim na tho le chu thlarau thianghlim hruai na nun chu lalpa ring tu te hian atak takin kan nun chuak pui ngai don lovani chuwang chuan lalpa thlarau thianghlim kan nun alo ni ve theina tur chuan
keima ni mishing ram zong keima ni na chia le tra ti kan lo in thiar ve na te keima ni trul lo kan lo thiar ve na te chulai mun chu kan tan chuan chu tiang khatiang chu ani kan lo ti ve na zong pai thla thlarau thianghlim pathian na tho lo thlengina kan nun a hruai tum dan anga piang a hruai thei tur ta na kan in chinral mai hian lalpa ta na hian kan lo rim tui thei don ani chu Pentecost ni a hian a lo thleng tlat maya thlarau vina trong tir ang zel in trong dangin an trong ti lai hi apoi mo em mai ni chu thlarau thianghlim na to lo thleng awanga mi te thom ta chuan enge lo thleng le kan ti chuan tirko te thil ti bung ni chang ru ka chuan tin ri chuan hriat ve le mi puyan ron inkhawm mi tinin an trong chuma ni trong thevin an lo hriat awangin an ril ruin an lo buaya chu thom awang chuan mi te chuan chu an om na mun chu an lo pan khom ti lai hi ka ril ruwa hian alang lian em mai ni Pathian thlarau thianghlim ko san in ti in han in en chinang umyang lalpa kan fakna thoma wang hian mi ten Pathian maicham hi an ngai ve thayem lalpa kan choi moina thoma wang hian mi ten helai mun in lalpa omani ti in an ron pan nai ngayem Pathian ko san ho te hi kanin en fi angai em mai ni Pentecost ni thlarau thianghlim lo thlenga wanga ri alo om ta ka chuan chu ri wang chun mi puite chu an ron in khawm ani chu lalpa fakinum ro se voinia hian Pathian ko san ho te hian chu nunah chu nei ve turata na nasat taka kanin buas sei apoi mo em maya tir ko te thil ti bung ni chang som pakhat kan chir thak zel chuan bung ni chang som le pakhat a chuan ka du deuh mai hela hi aro pui ka tia chen khat krit clear karami le arab ramami kan ni sia khalai mi pui local te trong kam kha ani chumi dot chi an soi hi aro pui ka ti khop mai ni ma sila Pathian thil ti ro pui te an soi an tian e chu lalpa fakinum ro se chu ti hun lai Pathian thlarau thianghlim na toina bual te an mani ne na Pathian thlarau thianghlim ri thlipui aka lo thleng an mani mai aka ron in larte chung ho te chuan enge an trong chu mi ten an lo hriat dan kan ti chuan Pathian thil ti ro pui an soi ti hi ni tlat mai ni chuwang chun Pathian thlarau thianghlim in nang le ke hi min chung khat ve a chu Pathian thlarau thianghlim in nang le ke hi min hruai ve ani chuan kan ka atang hian Pathian thil ti ro pui te chuak ve tur ani a Pathian chanchin te chuak ve tur ani a kanunau te that lo na te kanunau te moi lo na te kanunau te tin lo na te midang le fel lo le thalo ni kan hriat na chung ang kan thom zong te po chu ti mi na om ve anga mi te ta na chuan chu tiang trong kam kan nei lo chuan in rem na alo omanga mi te ne na chuan kan lo in mangai ve thei anga chung zong chu Pathian thlarau thianghlim awangin nang le ke ya hian lo then ve thei awangin Pentecost ni a pohan lo thleng to a an thoma chuan mi ten local khoma Pathian thil ti ro pui te chu thlarau thianghlim dong tu te chun an soi tin mi te chun an lo soi chuak ta chu nu na chu Pathian ko rano ten kan nei ve a poimo a Pathian thlarau thianghlim hruai kan ni kan in ti la hian ke mani trong kam le kan trong kam chuak awang hian mi te hliamin an lo om thinem mi te ti tlukin an lo om thinem an rin na te ti darin an lo om thinem lalpa an rin na tai an lo nung tol thin mai lo mo Pathian thil ti ro pui te an soi na atang chuan mi ten Pathian an fakin an soi moi thei tlat mai ni chu thlarau thianghlim na tho awang chuan lali su Krista phat san tu zan khata voi thumngot phat san tu petera po chu ti huai sen lo om ta a lali su Krista phat san thin tu kha lali su Krista chan chin cha puang masa ber tu ti la kan soi sual om love lali su Krista chu Pathian ani ti puang chuak tu alo ni ta tiro te til ti bung ni chang som le pali a chuan petera ka som le pakhat te nen an ding za a ani chun ring takin an ne na asoya atia athu soi ka an tran ta zol ne zoela thu soi ding an soi chuaka asoi atopa chuan lali su Krista kha an nga an mesi an Pathian kha ani ti ka an puang suak ta chuta chuan an Pathian chu kutlak a soi sel soi sa ti lum ni in hriat ril ru chu an Pathian kutlak ni an hriat na chu an thin lung chu alo tin ta chung thin lung chun anga na te ne na chuan chung mi te chuan petera ne na unau te u engtine kan ti ta kang an ti kan du mai tir ko te thil ti bung ni chang som thum le pariat thu hi petera hian an soi chuak ta simula in suangai dam nan Isu Krista mingin baptisma chang theu ro ti chuan thlarau thianghlim pe ki in muang atiam khanang ni tan po in fa te tan po lataka mi zong te tan po lalpa kan Pathian in an ne na ko piang te tan ani ati tan chu lalpa fakinum ro se
chu thlarau thianghlim lo thlenga wang chuan Isu Krista patsan thin tu me wapo khati huaisenin lo om lali Isu Krista pathian ate chu huaisen takin lo tlang awmpuia chu Isu Krista pathian atlang awmpuia wang chuan mi ten pathian nei duna thin lung an lo nei ta chung pathian nei duna thin lung nei tu te na chuan petera chuan pathian an naya an nena pathian a chena chandama nom theina tur chuan lali Isu Krista mingin sual ngai dam baptisma an changa thlarau thianghlim an dona ngai ani ti hi lali Isu Kristan mana lo soito zona bungtum changa mi tu potuila tharawa an pian lo chuan pathian rama an lut thei lovang alo ti tak mai kha tir ko petera hian aron nem nget le ta a chuawang chuan enge lo theng kan ti chuan tudang tam takal silfi le nuwa chuan chu Pentecost ni lo thenga chuan mi sang thung bel chainan omani aro pui khawp mai tir ko te til di bung ni chang som li le pakhata chuan athu zoma piangin baptisma an chang ta a lali Isu Krista chanchin tha pom tu te lali Isu Krista pathian ani ti sia pathian thlarau thianghlim na to le pathian thlarau thianghlim po chu kan chan ve ngai ni ti sia pom tak tak tu te chuan lali Isu Krista pathian ani ti an pom tak tak na te thlarau thianghlim chana poimo tak zet ani ti atak tak an pom na chu tir ko te til ti bung ni chang som li le pakhata hin kan muta a athu zoma piangin baptisman chang ta a chuminia chuan mi sang thumlai bel chanan oma atiani chu chuwang chuan pathian thlarau thianghlim na to lo theng chuan mi huaisen ni ngai lo te lalpa ta na ding chuang ngam lo te lali Isu Krista tlang awpui ngam lo te lali Isu Krista avang ban thwar ngam lo te lali Isu Krista avang o ka chu ngam lo te lali Isu Krista choi moi tur ke po pen chuak thei lo te chu ati chakanga chu thlarau thianghlim lo theng chuan oti huaisen anga chu thlarau thianghlim lo theng chuan an doi zep na ne tir thei turin an ma ne chuan chakna aron thlenanga chu thlarau thianghlim lo theng awang chuan mi ten lali Isu Krista an choi moi thei ngai lo wa an lo choi moi anga lali Isu Krista an numim ngam ngai lo wa an lo gumim anga lali Isu Krista an lo patsan thina kha patsan to lo tur nun huaisen chu an lo nei anga lali Isu Krista ta na hreturo pui hriat pui tu ro pui ni ve tur ta na lali Isu Krista ta na mi ral shat mi huaisen an lo ni ve theina tur chu thlarau thianghlim lo thlen na awang chu an awangin lal paring tu te hiti huaisen ka noma lali Isu Krista chan tat nun nei thei tur kan nun ti danglam dor alom theina tur chuan pathian thlarau thianghlim nang le ke hian kan momo a chu Pentecost dia khan lo thleng to a chu Pentecost ni thlarau thianghlim lo thleng chu voi ni pon kan ta na la pangai renga chu wang chun lal pa mi te hian chu thlarau thianghlim chu kai ma ni a hi kan seng lu theina tur ta na kan nun te kan ti ruak ve anga kan nun te kan chingral ve anga lali Isu Krista a pathian na chana tlang awpuia atutlung ro pui tang mai za pui lawa nun pui tu kan ni anga chu kan nun pui na chuan lali Isu Krista choi moi na kai ma ni min tiranga chu lali Isu Krista choi moi na thoma wang chuan mi ten lali Isu Krista pathian ate lali Isu Krista ro pui ziate a chan chin thafam kim te an lo hri anga chu mi mang chuan mi te chu bel chain lalpa rama an lo om thin don ani chu wang chuan kan tu soi te tinung tu alo ni a pathian chan chin tha kan tlang awpui te mi te thin lunga tinung tu chu thlarau thianghlim tho ani awangin vanian pathian chan chin tha kan soi thin te hi tinuna om thei nan a soi tu nge ate poi thlarau thianghlim kan kha alo tul thin ani chuwang chuan Pentecost nia ring tu masa ten chung zong chu an lo chang chuaka chung zong chu an lo pal tlang to chuwang chung tu thlung thar ko ran te po hian he Pentecost ni lo thlenga hian nasale zual zo ka siam thar kan ni theina turin in buat sa ila lalpa choi moi nun nei ila lali Isu Krista awanga Isu Krista choi moi na thom chu a fo thei tur khopin chu thlarau thianghlim chun kan nun hi choi kang sela kan o ka lai li kan taksa temin control sela chu ti chuan mi ten keimane pathian a om tian lo hri anga lali Isu Krista nei duna thinlung an lo nei thin don ani chu thlarau thianghlim lo theng chuan pathian ta na mi hra thei lo te pathian ta na kan nun hlan thei to lo te lalpa Isu Krista ta na kan chak na pom mang chuak thei to lo te min ti chak thar le thina nga chu ti chak na wang chuan lali Isu Krista chan chin tha puan chhen lo om thina chu lali Isu Krista chan chin kan puan chu a chu thlarau thianghlim chuan min ti nun sak anga mi ten lalpa melan lo mu anga lalpa rama inkhawm an lo ni thin don ani chu tiang nun kan nei theina tur ta na chuan kan thu soi tlem te lalpan kan za tanwal min som sak ro se